CTV Damchhan Isua nen tho leh Krista Isua hming chibai kan buk leh vek chauh a, tukin zing chu Pathianin harsatna hmun tak taka kan hmalam hunah te engkim hi awmzia awm tawh lo a ni tih kan ngaihtuah changa Pathian thutiam kan zir dawn a ni. Jeremia bung 24 chang 11 ah chuan ti hian a inziak a, Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a, in hun hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur chauhin Thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah sin tiin Pathian thuin min hrilh a ni. He Pathian thu kan chhiar zawh tak lo chhuahna chanchin atang hian zirlai kan zir lawk dawn a ni. Israel fate kha Babylon salah an tan chhung khanin an ngaihtuahna chuan an hma lam khum kha thim hle pan lam tur pawh a nei tawh lo. An awmna hmunah an kir leh ang tih ngaihtuahna phei kha chu an nei pha dawn lo hrim hrim a ni. Chung harsatna an din lai tak chuanin Pathianin Jeremia hnenah khanin a thutiamte Jeremia hnenah a rawn thlen a, Pathian a rawn inpuang a, chutah chuanin tuna Bible kan chhiar taka kha an tan ruahmanna a neih thu te, beiseina tam tak a neih thu te leh hausakna thlengin a tiam thu kha Jeremia hnenah khan a rawn inpuang tlat mai a ni. Chuvangin keini pawh ngaihtuah ngai chu tuna kan dinhmunah hian harsatna lian tak kan hma lam hun pawh thim vek, eizawnna kawng pawh tawp vek, kan zirna kawng pawh hna kan hmu thei lo nih pawn tawp vek hmu ve thei tawh lo tura inngaih chang kha a tam dawn a ni. Mahse tuna Bible thu leh Tuna Israel fate chanchin kan chhiar atang khan Pathian thutiam chu eng nge tih kha ngaihtuah ngai a ni. Chuvangin kan dinhmunah hian harsa hle mah se Pathian hian kan tan hian ruahmanna a nei a, chu ruahmanna chu engtik lai pawhin tihhlawhtlin tumin hna a thawk reng tih hi kan hriat reng a pawimawh a ni. Vawiin hian keini chuan kan dinhmun atang hian kan hmu thiam dawn lo va, kan hmuh thiam loh avang hian Pathian hi a awm lo ta emaw, a beidawng ta emaw tih a ni lo va. Harsatna hmunah engmah beisei tur a awm loh lai pawh hian Pathianin keimahni kan tal chhuah theihna tur atan te min hruai chhuah hi a tum reng a, hna a thawk reng a ni tih hi vawiin tukin zingah hian hre thar leh turin ngaithlatu zawng zawng te kan chah thar leh duh cheu ni. Pathian hmaikunin lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu beiseina nei tura I thutiam min lo nei avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Beidawnna te, harsatna te, engmah beisei tur kan neih loh lai pawh hian nangmah ring tlat thei turin min pui la. Kan hma hlawmah thil tha chauh i buatsaih ni tih hi pawm thei turin min pui ang che. Chumi pawm thei tur chuan chakna kan mamawh thin a, chu chakna nei thei tur chuan min pui la. Eng harsatna kan tawh lai pawhin Tuna Bible kan chhiar tak ang khan eng harsatna dinhmunah pawh hna i thawk reng a ni tih hi pawm ngam thei turin min pui ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen.